he video hian antacid side effect common tak pakhat le aven dan le enkol dan karon share don cheu ani mizo te hian Ulgel te Mucaine te le Digene te hi kan eina sa emema heng pum dam doi te hian kan puma acid om kha an zuk pol dal thina Mucaine phe hi chuan acid apol dal pialama hian pumna te po atireng hal theya chan chu khami Mucaine na a ein lai kha local anesthetic ang tiamo heng dam doi te hi mizo ten kan tangkai pui rolin side effect common tak pakhat an nei ve a Ulgel Mucaine le Digene te hi hun rei tak na sataka kan ei chuan kan ti khal thina kan ti khal hi a side effect chu ani mihring kan inang lawa mi then khat chuan rei lo te an eya khal problem an nei zui mai mi then khat ero chuan an nei zui lem lo thunga engdam doi te hi kan tangkai pui box sia an side effect lo om tur ve nan le alo om palpo a en kol nan thil pani ti thei kan nei ve a ama sabera chuan tuin tam ani tuin tam shrim shrim hi a hrisela ke chuan zingkar choi ma hian 2 liter khat tal hi ka in zo thina hi ka vun po hian angi ni in ka hria a antacid dam doi kan ei chuan tui kan in tam ngei ngei tur ani ti lo chu khal a hlak a pan hina chuan fiber pai tam chaw ei tama fatty foods thau pai tam chaw ei tlem tur ani ei fatty foods kan ti te chu cheese te ice cream te potato chips te frozen foods hamburgers voksa an ti te hin mo heng te hian fiber an pai tlema thau an pai tam thunga chu wang chuan antacid awang khal tur ve nan fatty foods ei tlem a fin thla kang om je chu Digene te Ulgel te Mucaine kan elai te kha chuan heng fatty foods kan ti ang chi te hi a thei ram chuan ei tlem tur ani kan in sum theingang lo ani chuan in tui kha intrek mai tur ani fiber pai tam mizo te na kan ei mai thei tur te chu ei thlai green vegetables mo broccoli berries avocado apple le thei dang te brown bread brown rice oats sweet potatoes le almonds te ani heng information karon share te hi Ulgel Mucaine le Digene in eina salawa in eka khala piangin in no hre chok zia ton nia